ole hei voin January ninga ania dala khwa chu anin lockdown mup maya containment zone kani le ta covid-19 wangin ma se hei voina pam lampang chu ti hian na pathian zara tlong takin kana thok kal zela hei September thatir te a kan bekang chin kha sing tame kani balhakara ti hian kan ching kha ania hian hian a line zong a hian bekang kha kan chinga ti hian bekang kan seng chuan fai thel ve ta hun mai ani nuam tran khop mai balhla mun tak tak balhla hi nikum mei tha akan lin kha ni a kan phun kha em siang về dễ lila hiền balhla mun ni ve ta hun ani lai balhla le balhla in kara hianin tim phang ma kan phun bek khania ma se adam kim lo na sariawa hian balhla dip lo chu hei tim phang ma po ve a balhla hi